ole tuna hian video pakhat kan thlir ho do na then khatan chuan anu izat thlak mai theya then khatan chuanin nu izat thlak lo te po ani thei ome maro chu mitin hian hriat zong te hriat lo zong te kan nei veka thiam zong te thiam lo zong te kan nei veka in dem chi ngot ani lo ti kha han thre ma supportila kan en nuwa du le comments te kan pedon nia video en photang tikhan video kan enjawa comments nama kan ngai dan soi tlangila a motor tlan ngor aya kamit lo la mm to traffic police lo nui sang khan min lo ti hlim mm ani ke ma hianin traffic police tam tak hi dem om tak tak an om fawa chuti rwal chuanin atlang puin traffic police an fel tlang puya an zau mm bokani ti kha chiang reng maya khataya khanin du chuan an man thei ngatinge ani lawai tlan rong sai chong ni tlan ti ta sela du chuan license an check saknga engkiman check saknga an man hal thei ti hria teng maro chu man lovin ti khan thattakin a bek tira nui sang chungin a bek tira shereng chunga ti sual chungai dam an ni lawang ti kha kan thria bible ma se ani chuna hriat lo wang ani hria se chuna tlan don mi lo ta khan a hriat lo wangin atlana chulai tak chu a hrelawani ti kha traffic police khan a hre thiama tikhan nui sang chungin a bek tira atlana tur dik tak kong a ko mule mai ti kha hriat ani an man mi don lo ti kha hriat reng mai traffic mela tang khan khatiang traffic kha khatiang khan ti zel thei sela a thaviau mai chu ti rol chuanin hetai hian vai khat v3 ron khal tlan sual kam va mu to a chu tunami angvel hi atlan phei manang atlan phei man lo mai thei chu ta tak chuanin traffic police and license adil ngal chata chu kala shereng July tak chu karil ru lo omani kha traffic police khan license adil ngal chata license nei sela a documents dong zo kha check le karing kan tlan pel to a engma kan washa zui to lem lawa thatte win shil sela atlan hetai chu one way ani chu wang chu ti zong atlan phalan ni lawa chu wang chuan noirama hian velam chuk tha hian tlan tur ani te ti sela khavi chi khaltu kha chu man mai theini dana hriat lo wang kha ti khan license kha lo dil ngal chat ni in ka hria chu ti rol chon traffic police tam tak ril ruzau tak tak fel tak tak an omrol hianin a motor khaltu te hianin mol tak tak te dan shemi lo tlan te le traffic police za mi lo tlan te hi an tam em maya henga hi chuanin an ring ti khong ve tlat sela traffic police te hian ti hi karil ro lo ve fo ani il hi a shed lo ve thei khop maya ke po vai khat chu sang ni som pakhat khanin treasury chuktha venglui panna khona chho zo in biking katlan chawa traffic police in min lo te dinga hey nang khanga ti ron tan chho ve ringot let le ro khu ta tang zu kwal ro min thia ani po han min man mi lo min check lo boka khatiang kha ve theni dan kan hriat lawa kong tlan dan kan hriat lo kha chon thatakin ti khan min sil ve maya ti chon kabula pitar chome zor khan wala heta hi chu chuk zong chawa tan thei ania khami lo tia ka zak angreng kho khang pitar te po kha an hriat kha kan lo hre lo ve tlat chu nia thil kan hriat lo wang hianin hria angin lang loila kan hriat lo kha zak loila in shil hria ila tin traffic police te po zai do tak takin ti khan mi an shil thina alom hle mai tam tak chon an nui zata tuna kan enzo takhi a 04 a 02 khatiang lampang khanin thil hi kan clear thina khatiang zonga thil thlir kha thil thalo tak mai ani a voi kha chu Saitwal college principal hi aizola kala sairang peng kha la sherem lo ni sairang peng bula tak sona dinga so bong kon traffic point bula sona dinga ta chon pitar pakhat kha kapi sairang ro thi khoilam pange le atia hetai peng hi sairang ro chu ani hanti ve mai tura khan tun thleng sairang ro pola hriat lo anila college principal lo ni bok kha thin rim ve da hle kani mela nangpo Saitwal pu za hruai te in hriami ati ve nga len tia khatiang deuh khanin kan chet tlatna kan omna hmuna zir hian kan thil hriat lo hi dang ve theini ti hriaila chu wang chuan in dem ngot thei ani lova kan hrilawani chuan in zo thinila thataka in shil hi amizo zia Christiana ti kha hre leila tuna tlan te po hi ti khan a thei ngil to mi along aizol kho chu hen tiang hi an tong fo don traffic police te hian maro chu in man mai rawa thataka in shil hi a fel thlaka a traffic police na ngoi ani ti kha atop nan kan soyenge